April ni som ni sang ni som ni paruk hian zo pheya ka fe dona chuan hei kalkonga kan vlog ngala sawa shram chi hrang hrang te thingbuk mawi tak tak te hi mawi in ti ve ka ring kalkonga chuan hei tichoin an lowa so thing alo chau tar tara ma se an so thing hi atak thalo hle a ma se hi a thian uluk em em ani lo ka thlenga mai an te chu lo no hlia hlia a hmu nuam khop mai chanin bu lo to a tau tawan hei so thing huna bu chang thla khi so thing in ang en tia ni lom ni atam du lo an ti ti ro thar trau don ya po chuan bu chu kan tu ve a ma se ka tu lo na re to a bu hi zei lem lo khop mai ma se na tho hi nuam ka ti em em a mi tum po hianin a ni le nga tu ve ka chak hial ani chumi hnuah chuan hlo te kan thlowa hei tuna ka thlo na lai vel hi a kang hlol lo hei leimut mel point hulawang a var deuh lo a eng deuh mo lei pa ngai top ang kha nia le thil deuhin a pheng bok sia a ri hlei thei lova tin hei a hnim hi mau ania mau hnu alo chor to a hnim hlo te chu ala triak vak lo a hmain I kan nau ten an lo ret ma sa to boka tho nuam lem lo ani helai bor hi chu a kang ve dewa tin baka a hnim hi kat chat ania ala to nget vak lova tho nuam khop mai le ri po nuama helai bor hi chu mo heta po hlo te alo om vak lo hlo te om chhun chu ti hian ka rit ve le me ya lo tho ti hi nuam ka ti lutuk chuan leile ta ka chuka ser hwana te kan kala chuan chuta chuanin ser thlum ra pahnih hi ka hmuwa a hel ang hian a hring a rawng a hring hi rindan chuanin ser thlum lo ban om rei to lo hring le kha ani hmela an cheidan chuanin ser thlum hetia a hmin sa lo lowa kan da reng hian in khai re hnuwa a hring le them tia chu tak takem mani don le te ka ti amak ema a hun ani si lo mo hei ai du khor ka tuma ke en masak ber chu hei alo par vek to alo voi vek to hei aria chu tlem te chu lak tur om mai the hei ai du chu ka kalna pianga ti hian alo par zel to mai ani na taka chan ka hlo cham ani deuh bere ka ai du khor tum chuan tomato te kan lo ve le ta a kan tomato hi a tha vak lo ani kumin hi mo ento u hei kan tomato hi a tha lo lu to ka mo kan lo thawang hei hi amak lutuk kumin kan tomato hi ti hianin a min na po ala rei lova ma se ti hian a rem tan chu ani le deuh der me enge om ziani ti hian ka thil lak khom ti hi heng hen ni he chuan berbek ka kaina sat zia hi vokpui hmui thal chuan ka hodon ta a kan selfie ve ni hi thiam le thiam lovin ti chuan kalkonga ti chuan ka chola nuam khop mai ngo hnuaya